Pui hmanga Live Crusade buatsaih a nih hi a lawmawm hle in ka hria a, chuti a nih rualin simna tih hi sawi ngaihnawm harsa zet mai a ni a, kar hnih chhung ti hian kan han ngaithlain kan han sawi tlang dawn a ni a, tunah hian hun lai ta kan han hmang chho ta a, simna han tih hi A ruhkawl khawp mai a, zanin sermon ah phei chuan a misa awm vak lovin a ruhkawl kan han chai chho dawn a ni a, tawngkam thiamna hmanga han chei par mawi fe loh phei chuan hei puan thui tawngkamah chuan embroidery an ti a, a chei mawina embroider loh phei chuan ngaithlatu beng fah har tak Thupui tlang zet mai a ni a, ka rilru pakhatah phei chuan a hlang tlur maia han sawi chuan a ngaithlatu lam beng a fah lo deuh ang a tih te ka ngaihtuahna an awm rum rum a, chhandamna thu te nena han chawhchawm deuh a, han sawi fin deuh te ka rilru pakhat chuan an chak ut ut a, amarawh chu a buatsaihtu te rilru leh kan ram mamawhna thlirin ngaihnawm kan tih loh zawng a lo ni a nih pawhin simna tih hi hlang deuh ret rawtin luhchilh kan han tum chho ang a, sim hming pu tlakin rah rawh u. Tih thu hmangin kan inpawl ho dawn a ni. Pathian thu thianghlim lo ngaithla ila. Chanchin tha Luka ziak bung thum chang sarih atangin chang kaw thlengin Pathian thu i lo ngaithla ang u. Tin, ani chuan baptisma chang tura a hnena mipui lo chhuak te hnenah chuan, Rul thlah teh u, thinur lo thleng tur i tlansan turin tuin nge zilh che u? Chutichuan sim hming pu tlakin rah rawh u. Abrahama kan thlah tu a ni alawm, in rilruin ti mai suh ang che u. Pathianin heng lungte hi Abrahama thlahte a dintir thei e ka tih cho hi. Tuna pangin thingbul tinah hreipui an dah ta. Chutichuan thingtin rah tha rah lo apiang an kit a, meiah an paih thin a ti a. Rah chhuah khawpin sim chiang ula, rah chhuah khawpa sim lo chu Ki i in ni ang, Bible chuan a ti a ni. Luka bung 13, Chanchin Tha Luka ziak bung 13 changa ni sue ka hrilh a che u, nangni pawh in sim loh chuan chutiang bawkin in boral vek ang, a ti a, a chhang a. Sim lohna hi boralna a ni. Tirhkohte thil tih bung hnih chang 38 leh chang 39 lo ngaithla leh ila. Tin, Petera chuan an hnenah, Sim ula, in sual ngaihdam nan Isua Krista hmingin baptisma chang theuh rawh u. Tichuan Thlarau Thianghlim pek hi in hmu ang. A tiam kha nangni tan pawh, in fate tan pawh, hla taka mi zawng zawng tan pawh, Lalpa kan Pathianin a hnenah ko apiang te tan a ni e. Thlarau Thianghlim a lo thleng hmasa nga, chu chuan a sim sak ang che a ti lo a. Sim la tichuan Thlarau Thianghlim pek i hmu ang a ti a ni. Tirhkohte bung thum chang 19 leh chang 20. Chuvangin insualte thai bo a nih theih nan sim ula hawi kir leh rawh u. Chutichuan Lalpa hnen ata harh hun te a lo la thleng thei ang a, Krista Isua in tana ruat pawh kha a rawn tir thei ang. In harh phawt ang a, tichuan in sim ang a ti lo a, sim ula Hawi kir leh ula, tichuan harh hun a lo thleng thei ang, a ti a ni. Harh hnam a hruai chu sim a ni tur a ni. Lalpan a thu thianghlim kan zavaia thlarau atan mal min sawmsak nawn leh rawh se. Amen. Sim hming pu tlakin rah a rawh u. Chanchin tha Mathai ziak bung li chang 70 ah khan Lal Isua he khawvela a lo kal a, a Pathian thusawi hmasak ber, a Pathian thuhril hmasak ber a rawn sawi a, chu chu he thu hi a ni. Sim rawh u, vanram chu a hnai tawh e. Lal Isua Pathian thusawi hmasak ber chu sim rawh tih a ni tlat mai ni. Sim rawh u, vanram chu a hnai tawh e tiin a hril tan ta. Tin, Pentecost nia zirtirte hnenah Thlarau Thianghlim a lo thleng a. Thlarauin a tawngtir ang zel a, Lalpa tira thu an sawi, an sermon hmasa ber chu kan chang chhiar kha. In sual ngaihdam nan sim rawh u. In sual thai bo nan sim rawh u. Lal Isua Pathian thu sawi hmasak ber, sim rawh. Apostol te thlarau tawngtir ang zel a, an sermon chu sim rawh. Johanan, Tungei ni ti an zawh tum khan, Thaler mi au rawl chuan Lalpa lam lian sial ula, a kawng te tingil rawh u tia zawl neina au a kha ka ni e. Lal Isua tan lam lian ka sial a ni, Johanan a ti a. Ani leh Lal Isua lo kalna tura lam lian a sialna thu chu eng nge kan tih chuan, Johana thuchah zawng zawng khaikhawmna chu sim rawh tih kha a ni tlat mai. Sim rawh. A pawimawh dem dem hle mai. Tin chu chauh a ni lo a, zawl nei ho zawng zawng sermon an thuchah khaikhawmna chu simna a ni tlat mai. Tin, thuthlung hlui bu pum hian a tum chu misual simtir a tum a ni a. Thuthlung hlui khaikhawmna Pathian thutak chu sim rawh tih hi a ni tawp mai a ni. Tin, thuthlung thar thuchah laimu pawh simna a ni tlat mai a. Tin, hei thupuanah khan Kohhran panga chungah Lal Isua a lawm lo hle mai a. Chuta Lal Isua Kohhran panga, Sardis Kohhran te, Laodikei Kohhran te, Thuatira Kohhran te, Pergamos Kohhran te leh Efesi Kohhran chungah Lalpa a lawm lo a. Chu Lalpa lungawi lohna laka ta Pathian ngaihdamna an chan lehna turin Lalpan an dam lehna tur kawng pakhat theuh a kawh hmu a, chu chu an zavai a hnenah thuchah an dam lehna tur chu sim rawh tih a ni vek mai a ni. Sardis Kohhran hnenah sim rawh. Pergamos Kohhran hnenah sim rawh. Thuatira Kohhran hnenah sim rawh. Efesi Kohhran hnenah sim rawh. Laodikei Kohhran hnenah simin a ti rei tiang kha. Efesi hnenah pawh ti chat chat mai ti leh rawh. Laodikei Kohhran hnenah chuti chuan thahnem ngai la sim rawh. Chuvang chuan simna hi Lal Isua leh kan Bible leh zawnei thuchah leimu a ni a. Vanram zawngtute tan, vana ram beiseitute tan ngei ngeia kan paltlang ngai chu sual sim a ni tlat mai a ni. Hemi tel lo chuan vanram a luh theih tlat lo mai. William Booth-a kan hre tlang vek ang a. Salvation Army an founder ni bawk, an general hmasa ber ni bawkin tun kan khawvel hun hman mek kum zabi 20 ah Kristian ho zinga thil hlawm tur panga lo thleng tur sawi lawk a nei a. A pangain a thleng dik vek a. Chung zinga pakhat chu simna tel lo pian tharna a lo chhuak dawn a tih kha. Simna tel lo a piang thar a inchhal. Khawvel sual then chiang lo, sual nena intui thlar chiang si lo a chhandam ka ni titu an lo la chhuak dawn. Pathian fa ka ni inti chung zela khawvel nena inzar zawm an lo chhuak dawn. Chu chu. Mi hlauhawm lo chhuak tura sawi kha tunah hian kan rap dik chiah a ni. Tuna ngaithlatu tam tak nun pawh hian ni tlat mai a ni. Chuvang chuan Mizoram ina thuchah a mamawh ber chu sim rawh tih hi ni tawp mai a ni. A aia mamawh dang hi kan nei lo reng reng. Amarawh chu he thuchah hi Mizo mipuite hian kan ngaihthlak peih lo ber. Ngaihnawm kan tih lo ber. Simna sermon an sawi tak tak chuan ngaithlatu lam hian beng a thlep a, ngaihnawm kan ti lo a, a sawitu a rau lo, a tisa kan ti ta hmak a hmak mai a, ngaihnawm kan ti thei tlat lo. Pathian lam atanga thlawna kan dawn Lalpa lam atanga malsawmna kan dawn, nakina ropuina lo lang tur heng lam sermon han sawi chuan kan hallelujah thuai thuai mai a. Amen a inchhawn ruih ruih mai a. Amarawh chu simna sermon han sawi tak tak chuan maw hallelujah reh dawk mai sin. Hallelujah thawm a chuai thla rawih a mai asin. Chuvang chuan sawitu nih pawh hian nuam miah lo a, mipui lamah tlak chhat a har em em mai. Simna sermon kengtu speaker, evangelist, pastor, upa han nih meuh chuan chawia min sawm tuan vang phur mai. Mak khawp mai. Thucha sawi zuah chibai buktu an tlem raih tawh mai a ni. Chuvang chuan a hlanga simna sermon na tek tawka sawi ngam a har ta deuh a ni mai thei e. Chungte vang chuan simna sermon a chuai a, simna paltlang lovin chhandamna thu kan dai rek a. Thihna ṭawm lovin tho leh nun kan dai rek a, chungte avang chuan simna tel lo harhna chang kan ramah kan lo pung ta hlut hlut mai a, simna kalkana chhandamna dawn tum kan awm khawm ta nghuk mai a ni chu. Mahse ka hrilh chiang duh che, simna tel lova chhandamna hawntu hi an tlo ngai lo. Vanram an lut bawk lo ang. Lalpan simna hi a phut tlat, a phut tlat mai a ni. Chuvang chuan simna sermon ngaihnawm kan tih lo hi kan mamawh a ber a ni si a. Simna tel lova harhna chang Miriami revival, Arona revival, tuipui sen kama lama chheih tluk tluk a hlim em em a, Miriamin hla phua an sa an lam a, an rau em em a. Amarawh chu a piah lawk thlaler vaivut dai ngam lo, thlaler ni saina em beidawng, phunchiarna rama tlu hlum ta vek. Hetiang ang hi kan ram hian tunah hian a rap lut mek. Chuvang chuan sim rawh tih hi a va han tul em, a va han tul em. Nuaih ruk Israel pa hruai luh a hruai chhuah te zingah Kanaan ram tiam lut chu Joshua leh Kaleba pahnih chauhin Kanaan an lut a. A bak zawng chu thlaler an tlu hlum vek a ni. A chhan eng a ti nge mawni le? Unau tu simna tak a tak tel lo a revival kan chanchin na hian ringtu piang sual, piang thar sawngnawi kan inhring rui mai a. A tak hrulah a tak ni awm takin kan kal a, nau chhiatna ramah piang thar hlam zuih. Chutiang chu kan ramah hian kan awm khawm thut ta mai a nih hi. Chuvang chuan he LPS ina thupui atana simna a thlang ngam hi a ropui ka ti em em a ni. Zawlnei thuchah laimu chu simna a ni kan tih tawh kha. Hei zawlnei hi a tak an awm a, a der an awm a. A der hian a tak ai mah hian a tak an ang zawk mah lehnghal a. Lal zawlnei an awm a, zawlnei school a zir te an awm a, thuthlung hluiah kan hre vek in ka ring a. Lal zawlnei te chuan lal hmui hmer it in, lal dik lohna pawh phawrh ngam lo in, lal tlawn duk in, a tha lam hlir sawi in mihring tih lawm tum in zawlnei hna an thawk a, mipui tih lawm an tum thin. Amarawh chu Lalpa zawl nei dik tak erawh chuan ngaithlatu lam an thlir ve duk lo a, mihring tilawm ila Krista bawi ka ni lo vang tih ang mai khan mihring tilawm an tum ngai lo. Johana Lalpa zawl nei dik a tak mi huaisena chuan huaisen takin Lal Heroda a hmachhawn a, Hmaichhanah kawkin i ti dik lo. A luan tan chhum hmak a mai a. Simna thuchah keng ngam tak tak tu chu maw tlak that a hnekin mahni lu zuar an ni tlat tawh mai a. Thihna a ni tlat mai a. Lawm lo hlawhna a ni tlat tawh mai a ni. Chuvang chuan simna thu hian sawi ngamtu a nei tlem tial tial dawn a ang ta riau mai a. Chumi karah chuan zawl nei dik tak te erawh chuan mihring tih lawm an tum lo a, Lalpa thu ka hnenah lo thleng an ti charh charh mai a, an belh lo a, an paih lo a, ngaithlatu lam ten engtin nge an dawn nuam tih deuh ang tih lam an thlir ve lo a, chibai buktu lam an hawi duk duk ve lo a, Lal thinur an hlau hek lo a, a tirtu Lalpa leh tirhna thu-ah a tirhna hmunah an chian em avangin simna thu chuan champion pui ngam thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Huai rawh nang pawh. Pathian mi dik i nih chuan mihring hlau ngai suh. Ram roreltu hlau ngai suh. Thenawm khawveng hlau ngai mah ta che. Politician te hlau mah ta che. Officer lian te hlau mah ta che. Thuthlung luiah rawngbawltu chin nih thuang niin an kal a. Puithiam rawngbawlna a awm a. Puithiam rawngbawlna ah chuan a tam tak chuan hlawh petu, pawisa petu, eitur petu te, sum petu te hlau duk in puithiam ten thaduam chungin rawn an bawl a. Zawlnei Lalpa mitirh dik tak te erawh chuan Lal aiawhin mihring hmaah thu an dinchhuah pui a. An rawngbawlsat a te atangin pawisa sum ei leh in ropuina hmuh let an tum lo a. A chawmtute chawm thau, rawngbawlsakate chawm thau an ni ve lo a, an cher fe fat mai a, nimahsela an siam hraih mai a, hlauh an nei ve ngai lo. Sakei bak nei a rum a tunge hlau lo ang. Sakei bak nei ai pawhin an huai zawk a, a tirtu Lalpa vangin huai takin Lal thinur an hmachhawn ngam a. Nebuchadnezzar-a meuh pawh tirah chuan, Aw Lalber, aw Lalber han ti ve thin mahse, Lalpa thu leh Nebuchadnezzar-a thu a inkalh tak tak chinah chuan, Aw Lalber pawh an ti tawh lo a, nang Nebuchadnezzar an ti sak sak mai ni. I milim hi chibai kan buk lo ang. Ni rawh, hre rawh an ti saih a saih mai ni. Chuvang chuan milian tlawn tawhna ramah hian Muimer it ruk tawhna ramah hian a ni. Kan rawngbawlsak sakate duhsak let na beisei duk a tawh kan bil tui tawhna ramah hian unau tu duh aiin a khal deuh em aw ka hre lo. An motor pek beisei ru duk a mai te, sound system min tihsak beisei ru duk a mai te, eng emaw beisei nei a team dui mai Pathian thu tak puang ngam tawh lo a tlan chhe rawngbawltute tan tawp a hun e, tawp a hun e. Lalpa hminga hlo nei lo te, he khawvela ropuina um lo ngam te, chutiang mite dinchhuah tawhna tur khawvel chu a ni tawh e. Kan khawvel app hi a chhe em tawh mai. Zawlneia Musa, Lalpa mitir dik takin siam hreih hrawih a, Lalpa thu an sawi tak tak chuan a ei lo ber tu chu Puithiam Lal Amazia a ni tlat. Puithiam Lal Amazia, sakhaw kulh chhunga lal hrawt, mahni ropuina um rutu a ngei khan Lal thu tak Zawnei leh a thu chah a ngaih thei lo a. Chuvang chuan Amosa hnenah, Nang zawnei, Judai ramah va kal rawh. Judai ramah va kal rawh. Tah chuan thu va hril rawh. Tah chuan chaw va ei rawh. A sawi awmzia chu Israel ramah hian kan sualna thu rawn sawi rawn sawi suh. Kan ngaithla duh lo khatiang lam. Kan tlin lohna lam rawn keng rawn keng suh, kan ngaithla duh lo. An haw tuk mai ni, mahni nun rawn khawih lai thu chu an ngaithei lo reng reng a. Chuvang chuan Judai ram, Juda hnam min hawtu ho zawkah hian rawng va bawl la, Israel sualna chu va sawi la maw, chaw eia sawmtu pawh i ngah zawk ang chu, chaw va ei rawh a intih elna khan na pek tawk a ni. Mahse, Puithiam Lalhma pawh zawlnei a Mosa a diau hlek lo. Sakei bak nei rum a tunge hlau lo ang. Lalpan thu a sawi tunge hril lo ang. Amazia i thi dawn a ni aw. I thi dawn a ni aw. Puang biah a biah mai. Engatinge Samuel a naupang te mai. Naupang te mai. Mahse a belh Elia sualna avanga Pathian thinul lo thleng tur kha hlau map a lo a, Elia chunga Lalpa thinun a lo thleng tura kha engvangin nge Samuel in a sawi ngam? Engati nge a sawi ngam? Zawlnei der ni se chu a pu Elia laka tlak tlum duhin A pu Elia fakna beiseiin tlawn dui maiin a fak liau liau ang chu. Mahse Samuela naupangte chuan i fate sualna hre reng chung pawh i khap duh loh avangin hre rawh. En teh, i in apiang reng reng chu vanglaiin an thi dawn. Vanglaiin an thi dawn. A rapthlak a ni aw. Amah Elia puithiam Lalbera pawh a thi dawn. A fate i ka a fate pahnih Finehasa leh Hofnia pawh an thi dawn. A rapthlak hle mai. Chung zawng zawng chu i sualna hi maw? Enteh, inthawina in emaw, thil hlan in emaw a ti kiang dawn lo, a ti hmak mai ni. Engatinge hlauh loh le? Engatinge Samuela khan Lal thinur hlawmzia hre reng chunga Saula hnenah hmai chhanah Lalpan Lal atana duh tawh lo che. Lal atana duh tawh lo che. Saula a la palen nen, Saula a la fit zek zawk nen, lang thei lamah chuan mi chak a la ni reng a. Mahse chhungril en tu Pathian khan a chhia lo kal tlangin Lalpan a duh tawh lo che. Lalpa thlarau in siak a tih tawh tlat lo a lo. Siak awm tawh lo hnu a lal hrawt tum a, rawngbâwl a tum sawl a, hlau hauh a lo a Samuel-a lam a chhawn sak sak kha Lalpa zawl nei a ni tih ti chiangtu a ni tlat mai. Chutiang zelin Davida ui ret inthup ve chang chang kha engatinge zawl nei Nathanan hmaichhanah Lalpa nangmah hi ni alawm. Engatinge i chhia loh Uria i that a nupui i chhuhsak mai le? Khalai sual zep ru va phawrh saka kha a tana hlawm lutuk a nia. Mahse engvanga phawrh ngam nge a nih? Engvanga lal hlau lo nge maw a nih chiah le? Unautu Lalpa mittir an ni a. Lalpan sual sim a phut a ni tih hrechiangtu an ni tlat. Chuvang chuan Lal rawngbawltu dik teh u. Lalpa mi dik tak te u, aw huai takin simna tu hi i tlangau pui tlang lam ang u. Khawi hmunah pawh ni se, kan hmachhawn chu tu pawh ni rawh se, eng anga mi lian leh mi ropui pawh ni rawh se, tisa lama mi lian hlau suh la, an mitmei veng hlek a suang che. Ka ngaihtuah tak tak phei chuan simna tak tak hi kan ngam em tih ka ngaihtuahna a awm. Hei nu ho tam tak TV in lo thlir tu te pawh kha lo in chhu tu la ka duh a. In pasal te hian sual sim tak tak se in duh tak tak em. Side income awm lo. A dik tak chaw a an lak chin an hlawh chin chiah rawn la lut tawh mai sela. Thla hmasa ai khan nikum ai khan kan ei leh in a tla hniam rak rak ang a. Kan nupuite rangkachak thi rangkachak bengbe kan lei thei tawh lo ang a, kan nupuite pawnfen man to kan lei sak thei tawh lo ang a. Ani, sum leh pai kan account ah a thawl rawk rawk mai ang a. Dik tak maia sual sima Pathian thu an awi dawn tak tak chuan nu tu in keh chhe mai lawng maw? Mama pa a over e, Pathian thu awi ti leh amah chhandam kan ni tho a, hetiang kheng kheng a ngai lo, enteh i reng pui pawh i level pui pawh an in saw sawtiang saw anih saw, sawtiang ang in saw min leisak ve rawh, enteh kan fate pawh motor leisak ve rawh, kan keh chhe mai lawng maw? Kan pasal te piang thar tak tak sual sim tak tak atan kan duhsak em? Kan fate hian sual sim tak tak sela kan inchhunga fel lo chin hi chhawk hmawk hmawk ngam sela kan keh chhe mai ang em? Sim hi kan ngam tak tak em? Ka ngaihtuahna awmah phei chuan Kohhran thleng hian sim harh nei thleng tak tak sela A dik lo a kan sum lak luh. Hmaiphi faina tur atan leh mihring tih lawm nana thil pek kan pek chawk chawk hi rawn tawp ngai ta mai sela. Thil peka hniam thla rawk rawk zawk ta mai ila kan lawm lo hial mai ang em tih thlengin a ni ka ngaihtuahna ah chuan ka Kelkang harhna hun lai khan bial khatah kan Synod Revival Speaker unau eng emaw zat te nen Financial Campaign in kan che ve laih laih a. Chutah kan rawngbawlpui pakhat kan phone ah chuan nangni harhna a lo thleng ta a ti khawp hian Kohhran tin kan hlim ta a, Pathian ram thil pek a pun phah nasa em rawn chik deuh teh u ka va ti a. Chutah kan rawngbawlpui pakhat Speaker senior duam takin min chhanna chu a mak khawp mai hei. Kan upa te pawn hrilh hai viau mai. Harh nan chan atang khan thil pek a hniam thla ta rawk rawk mai a. Kan harhna chan hi dik lo em ni? Thil pek a pung tur a ni lo mi? An hrilh hai viau mai. Khatin Chu taka chhanna chu ka rilru dik taka chhang ka ni. Lawm thu hre ro. Lawm thu hre ro. Khawiah chuan maw kan lawm ang? I maw thil pek a hniam a tlem avanga lawm tur ka tihna a ni lo. Ka sawi awmzia zawka chu kha bial kan kalna kha zu zuar tamna hmun a lo ni a. Sum dik lo lak luh tamna hmun a lo ni a. Harna a lo thlen avanga sual an sim tak avangin sum lut a lo tlem ta. Pathian ram thil pek an chhung tlem ta tlat a mai a, a hrilh hai hai ah khan a kawr an hruaitu te kan chang let thei ta tlat a mai lai kha. Unautu, simna harna thleng tak tak sela kan synod hi a tuar berah chang thei mai ang em? Kan lung i awi thei mai ang em? Amaherawh chu harhna nasa taka thlen zel erawh chuan uikawmna chhunthler tu thlarau thianghlimina chhunthler phawt chuan pun zawng a pung ngei ang. Amaherawh chu ka saina ki erawh chu dik lo taka kan lak luhna hmanga thil pek pung hi Lalpa kan lama tanna daltu a ni e. Lalpa kan lamah chang dawn tlat lo. A sum tam mahse a hnathawhah powerful a awm dawn tlat lo. Thil tih theihna tak tak nena thu a sawi theihna tur chuan a dik chin hi la lut ngam ila, a dik chin hi pe ngam ila. Tichuan chhangper tipungtu Pathian hian Dik taka rinna tela lawm tu sawina tak taka kan pek chu Lalpan mal a sawm ang a, chumi hmang chuan Lalpan a ram a zauh dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan sim ngam tak tak ang em? Zanina TV lama lo thlir tu te pawh, YouTube lam atanga lo en tu te pawn ngaihnawm loh i ti chan viau em le? I chu chah ngaihthlak mek hi. Ente a ngaithla tu hian sim tur engzah ngei neih ve mek le? Mahni nun kar ngat ngat tu thu tak hi chu kan ngaithei vak lo a nia. Pathian tui kan ei duak duak a, min ti hlim tu atan kan duh a, min thlamuan tu atan kan duh a, mahse sual sim phah nan kan duh tlat lo. Helai tak hi a ni. Pathian thu kan ei kan dawlh zawt zawt lai hian Pathian thuin min an ei ve dawn tak tak chuan maw a thip tak mai a, kan ngai thei tlat lo mai a sawitu thlengin kan haw rum mai a ni. Mak lutuk chu a hreawm lam mah ni se mimal hming kan sawi ri dawt dawn lo a, ka thlen inah Sorkar hnathawk pakhat a awm a, chhungkaw member sawm chuang an ni ve a. Lakluhna dang dawr siam pawh an awm lo a. Amaherawh chu a la lut tu awm chhun hna sang pawh ni lo. A department em chu han sawi dawt lo deuh i lengin sum siam awlna hmun a ni han ti ta ila kan mithla thiam deuh mai thei. An in a ropui hle mai a. Kan chawhmeh tui hnai hle mai a, furniture engkim kha a class em em vek mai a, a changkang em em vek mai a. Tin an sum chelek dan, an an hman dan vel kan en khan luhna dang awm si lo, ka ngaih hi tha lo riau mai. Upa ni lo a, Koran Committee te nen kan inkawm khawm tumin ngatinge upa Heti zat in awm laiin upa ni lo inah min thlen tir le tih kha nui chungin ka zawt a. Min chhanna chuan a lung tha lo i ni tih te kan lo hria a, i hrisel lo tih te kan lo hriat ve tawh avangin eng emaw thut a awm pawha lirthei nena che rap thei tur leh ei leh in lama duat thei tur chia kan ngaih inah kan thlen tir che ni kha an ti a. E ni tak maw? Amaherawh chu en teh u, sorkar hnathawk pakhat a awm a, chu pawh Gazetted Officer pawh a ni lo a, tin chhungkaw member sawm chuang sawn an ni a, luhna dang an nei si lo a, an pi leh pu nu leh pa tang reng a hausa sa an nih lem mi ka atanga ka zawh ruk an sawi danin an ni bawk si lo a. An sum chelek dan leh ei leh in leh furniture engkim mai kan thlir hian ka ngaih a tha miah lo nia kan tih kha. Kan upa ho te chuan nui suk hian keini pawh tha chiah lo an ti. Tha chiah lo inah min thlen tir sia ka tia, an duat theih che kan duh bawk sia. Ngawi ru, a nuam lo ka va ti sawt em aw. Hetiang inah hi chuan chen tam loh hi tha zawk mah mah em le? Galrin a ti a ni. Amaherawh chu hmangaihna mit atang chuan thlir tur kan ni a, tah chuan kan haw kha check deuh chu ngai dawn a nih hi, hmangaihna avangin hmachhawn pawh ngai dawn a nih hi ka ti a. An inah ka thlen rei tawh ang huin chhung inkhawm vawi khat mah hun min pe duh lo a. Tlai khat chu ngawi ru hei kar khat ka thleng tawh a. Chhung inkhawm hi vawi khat pawh hun min pian phal lo a, in ui kawm riau. Chhung inkhawm vawiin tlai chu ka hmang dawn. A reng reng thu ah chawhmeh tui deuh phei chuan a te te hun hmang rei lo tur in hman kual vel mai mai a tha in ka hre lo. Ka chuh dawn ka tia, pa berin e chuh rawh chuh rawh a ti a. Tah chuan Ka hun hman turah Lalpa rawn in ching chin la Pathian ka au hmasa a. Chuta Lalpan Bible min pek chu Luka bung 12 mi hausa a chanchin kha min pe ta a ni. Chuta chhung inkhawm a uluk takin urhsun takin ka chhiar a, ka chhiar zawh tawi te ka sawi a, he mi hausa a hi Mi a tih lawl lawl hi ka inthlahrung a, a chhan chu kei aina fing a, sum zawn a thiam a, a dam chhunga ei sen loh thawk chhuak thei khawp a, mi fing a nih avangin kei chu mi a tih ka inthlahrung a, tisa lam atang chuan ka pu tih mai tura ka ngaih a ni a, kan vengah hian rawn pem sela kan pu laih laih mai thei e, kan zah viau mai thei e. Amarawh chu a atna biru lutuk lai Lalpa Thlarauin min hmuh tir ta a. Chuta tang chuan he mi hausa pai mi a, Bible in mi a a tih ang hian hmai chhanah pawh mi a ka ti ve ngam ta a ni. A atna biru lutuk chu tun dam chhung atan dehchhuah dan a thiam a, thihnu ram atan sumkhawlna chang a hre lo. Tin, chu chu pawh ni lo, zanna i nunna an laksak dawn che. Thi turin a inpeih lo. Tin, sum tak tak zawk a hre lo a, sum lem, dam chhunga sum leh pai, he currency note mai mai ringawt hi thil hlu a maw a ti a, chatuan nuna rohlu dik tak hre lo chu Bible chuan mi a a ti tlat mai a. Officer lian pawh ni ila, chatuan nunna aia sum Pathian chu mi a! Minister pawh ni sela Minister a a ni tawh mai. Secretary pawh ni sela Secretary a a ni ringawt mai ni. Chuvang chuan keini chhungkua pawh hi hei sorkar hnathawk pakhat chauh kan awm a, kan in ka ngaihtuah a ropui lutuk a, kan ei leh in ka ngaihtuah hian a changkang leh lutuk a, ka ngaih a tha chiah lo tlat mai a. Pathian hian kan chhungkua ah hian thu rawn sawi sela mi a min ti ve mai ang em? Dik taka kan in sak chin chauh ding dawn sela kan in tuna mi a pumin a ding thei ang em? Bang ata lung a la au dawn, khan chukin a chhawn ang, zawl neiin a ti a, kan in bang tia au mai ang em? Chumi development tur chu, chumi hall sakna tur chu, chumi kha mi tur chu a ti ve mai ang em? Kawngka zimah kan lenpui ang em? I in enfiah teh ang u, mi a ti a hlawm a ni, tia ka sawi a ni. Pa hmel a dur khaih ta mai a, dur khaih ta mai a. Ka awm lai ngeiin chhung inkhawm hmang tur list a ziak thar a, ka hmuh lai ngeiin choka tar a ni. Ka tho thar a, ka va en a, a hma pawn an tar sa tho sin a tinge tar thar aw ka ti a, hun ka hman leh kha a hlau ning ka ria. Kan en nak chuan nia lo tlar thla dal mai a, e ti zawngin maw kan intih dawn. Mikhual chunga that chhuah theihnghilh su te pawh tih ve kha mawle. Ka ti a, lal tirh kan nih ve hi ka ti a. Ka pen ka phawrh a awm mek lai chuan hun hmang tu Lisa ziak zawnah khan Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. A kar pum khan hun hmangtu a ziak zawh chiah khan leh speaker, leh speaker, leh speaker tih ka ziak tlar thla vek a. Kar khat dang kan la cham a. Tichuan hun kha hmangtuin a hman zawh ah ka hun ka ti ka ding ve ta ziah. Ka cham chung zawng khan Bible chang dang pakhat mah Lalpan min pe lo a, mi hausa a hlir ka chhiar a. Tlai khat phei chu dar a ri dawn ta mai a, pa ber a hmanhmawh chhung inkhawm ka chu ngai pawimawh lutuk, mahse a tak ram a pawh peih lo lai kha a ni. Tah chuan te ber hnenah nang tawngtai la, tawng mai rawh se an ti ngawt a, ngaw ru ngaw ru. Minute khat pawh tling lo ang, kan tlai chhiat phah lo ang. Minute chan ve chauh a niang hun kan hmang ve lawk. Bible pawh ka chhiar tawi viau ang, mahse pawimawh viau ang ka ti. Ka Bible ka la leh a, pa ber lam hawiin mi a, Lalpana thu malsawm rawh se. Ding hlat tawh mai ni. Haw dawn pawn min chibai tawh lo. Ka cham chhungin vawi khat pawh min be leh tawh tlat lo. A pawi pawh ka ti lo. Ani chibai tel lo pawh khan Lalin min chibai chuan, Lalin min hriat chuan vohbik chibai min buk chuan a tawk mai ni. Aw na to mihringah hian maw tlak tlim hi mihring chawimawi nei um duh lo teh ang u. Ho simna tur hi lal tirh teh u, hei tlangah puitlang ngam ang u. Johanan a martar chilh ngam rap rap. Zawl nei khang zawng zawng martar chilh ta te kha i hre reng ila. Kawngka zima an lenpui loh tur a ni tia chian phawt chuan maw i thenawm pa pawh ni se, i kawmthlang pa pawh ni se la fak der duh suh. Chawimawi der duh suh. A dik lo tia chiang ngat a nih chuan chuvang chuan simna dik takin ho huai takin Lalpa rawng hi i bawl sauh sauh teh ang u. Tichuan hei dar kan en chuan dar kua lo ri dawn reng mai. A ka khat ve sia Lalpan thu a dah hnem ve sia engpawh a ni selengin Lalpan min pek dan tawngkam pakhat chu simna chu vanram panna kailawn rahbi hmasa ber tih hi Lalpan min pek dan a ni. Vanram kalkawng hi leihlawn angin sawi dawn ta ila rahbi hmasa ber kan first step chu mi tel loa a dang kal tlang theih miah lohna chu simna a ni tlat mai ni. Hei hun sawn a thiang tlat lo. Vanram zawngtute tan, thinu vanram kal duh ve te tan, hei hi paltlang ngei ngei ngai chu a ni, sim rawh tih hi. Hei Lalpan a phut tlat. Abrahama chu Lalpan Kanaan ram tiam a pe duai mai. A pe vek tawh Abraham-an a hriat hmain. Mahse pek duai tawh ni mahsela maw? Chu chu a tak taka luah tur chuan thil pathum kalsan tur Lalpan a kawh hmuh a, i pa in a ta, i khaw lam a ta, i laichin ho zing a ta. Hemi lawm lian puru lutuk pathum a chhuahsan loh chuan pek tawh Kanaan ram tiam kha a luah dawn tlat lo. Unautu, vanram Kanaan chu Lalpan i tan a pe thawh che a. Chhandamna chu i pian hma pawhin leilung pian hma tauh tawh Beramno Krista ah kan thih ai lo thi fel vek tawh a. Lo le piang leh tur pawh huam vekin in thi tawh a, in nunna chu Pathian ah chuan thuh rukin a awm. Thiam chan tir tautu kha Pathian a ni si a, kan thiam channa chu lo dah lawk vek tawh ram thiam Kanaan Lalpan min pe fel vek tawh. Mahse pek tawh luah tur chuan maw i pa in a ta chhuah rawh! I pa Diabola, Diabola lalram, Faro ram ri pel chhuahsan ngam tan lo chuan pek tawh Kanaan ram tiam kan lut dawn lo. I laichin ho zing ata sual nena kan inthlunzawmna laichinna i khaw lam atha he lei ram mi nihna ata chung lam mi kan nih loh chuan he lam hi chu kan rawngbawlpui ten an rawn sawina tawh a chungril lam thil thleng thlarau lama siam thar lehna chumi tel lo chuan kan luah thei dawn tlat a lo mai a ni. Chuvang chuan ringtu dik tak ten nun bul intanna chu sual kalsan Khawvel nena inthen nei chiang rawh se. Khawvel kan tuithlar nei chiang rawh se. Kalsan lian apiangin Lalpa ṭin an dawng lian ang. Kalsan chiang apiang Kristian nun a chiang kuang a. Khawvel thlah langam apiang te an huai a, an nun a tlang raih mai a ni. Chutih laiin insatu chi hnih Mifing lungpui chunga insa, mi a tiau dup chunga insa, tui khavin a nuai ve ve. A khauh lam a in ang, a nuaitu thlipui nat lam a in ang. Mahse, Chiaudu pawh in sak chu a chim ta. Lungpui a in sak chu a ding nghet. Chatuan lungpui Krista ah simna ban a in nghat ringtu chu he mi zet hi chuan fur khat mai a ni lo. Eng anga thlenna thlipui pawh tuar tlang zo thin. He ban hi simna a ni. Simna ban ina a ken ringtu dik tak chuan fur khat mai a ni lo, chatuan a daih thin a. Engatinge chatuan nunna chang inti te hi VC term khat pawh daih lo chatuan nunna kem thlalak print hma hma lo da hman te kan thianpa pakhat phei chuan Mizo piangthar tam tak chu vana nunna buah hian pen in an ziak ngam lo a, khawvel lama an kir leh thut thut thin sia pencil in an ziak a nawh reh mai thei turin a ti a nih hmel mang lo ka ti. Engatinge heti em em a kan tlo loh? Nehna kan puang a, lecture stand nghing lawih lawih khawpin lectran nghing lawih lawih khawpin nehna lo pa ta ni kan ti a. Kan khawchhak kemna pa phei chuan hnehna an puang chu Satan ka rap sual a che pui hle. Kan khawthlang kem par ve thung chuan Satan marlui kam deng dawt khawpin ka pe ta che an ti a. Mahse a rei daih daih chu ni leh si lo. Chatuan tawi a. Thla khat chatuan te a va mak ngai ve le. Engatinge heti em em a kan tluk lan ran tlat mai le. Simna ban ban tel lo in a tlo ngai hle nem tiru. Kan nau pakhat thlam sa chu a thlam chung chih zo ka zo ta tia rawn zuang thla ka thlam a chim zui thei mai. Crusade camping tawp rual rual a tlusawp nghal ta mai. Follow up tawp rual rual a tawp ve nghal ta mai. Hetiang hi enge kan man fuh loh lai niang le? Aw to kan tlo lohna chu eng dang a ni lo. Pharaoh-a'n a ram chhunga inthawi a phal a, tin, pa chauh inthawi tur an kal a phal a, an nupui fanau leh ranrual a tel loh chuan ramri pelin va inthawi pawh ni se rei lo te an lo kir leh dawn. Rei lo te an lo kir leh tura inthawi leu leu chu Pharaoh-a'n a phal. Unautu, ka rawngbawlpui te u, Setana hian a ram chhunga khawvel nena inthen hlen lem lo tura Lalpa hming kan lam ve hi chu maw a ram chhung a nia, a phal asin. Setana ram chhunga chen ami Lalpa rawng kan bawl ang. Setana laka chhuti la ang chauh mai. Reilo tia kir leh tur, a tawp thleng zo lo tur hi kan tam hle in ka hre tlat. Farawn a phal theih lo chu ramri pel a nupui fanau te nen, ranrual te nen Aigupta ram a kir leh tawh lo, bawi nghawngkawl a tang nawn leh tawh ngai lo tura inthen hlen na ka Farawn a ngai ngam lo. Kanaan panan inzui chhuah hlen tur a thlir ngam lo. A fatir thih thak thlengin a ui tuk mai a chan a khawh tuk a mai ni. Mahse, Faro a sahuat khawih phakin Mosia leh mipui ten Aigupta ram an chhuahsan a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unau nang pawh Setana sahuat khawih phakin aw ni ang. Setana sahuat khawih zo lo piang thar, Setana dula hiat nui uar uar tawk chauh piang thar, saw zai pawl a zai ve sin, saw thu a sawi ve sin, saw nilai zan thupui a sawi ve sin, ente u saw bial zai pawl ah sawn a best ve hul hul mai, solfa vai ve vak vak mai, Setana nuih ti zat tawk lek hian lal rawng kan bawl palang tih hi a va hlauhawm ngai em tih rawh u. Chuvang chuan kan Bible chuan sim rawh a ti hian khawvel nena inthen hlen chiang turin, khawvel nena intuithlar hlen turin point of no return, kir leh tawh ngai loh tura khawvel thlahna inthenna hei hi Lalpana duh chu a ni. Hei Rom sorkar hi Rom ram chu kan mitthla thei nghal mai anga World map han mitthla ila ram te reuh te hian enga tinge khawvel a awp mai. Sipai tlem te in nga tinge an let tam tak sipai an tih tlawm mai. Khawvel in a zir a zir kir thin. A hmuh chhuah tam tak zinga pakhat chu Rom mi tlem te ten khawvel an awp chhan chu eng dang a ni lo a. An sipaiten tirh chhuahin tuifinriat ral lehlam a miten beih dawn te hian lawngin an an inkarkai a. Vaukam an thlen ve leh an hna hmasa ber chu hmelma kah a ni lo a, lawng hal a ni tlat. An lawng vai bel che tam tak man kha engati nge an hal? An ui lo a mi? Ui ang, ui pawh. Mahse hal hmasak tur a ni tlat mai. A chhan chu Ral an an do ang a, an ril a lo ṭam ang a, hliam an tuar ang a. Chumi hunah chuan an lawng hre rengin an hnung tawlh ang a, sahimna duhin. Tichuan lawngah an chuang a, tui finriat an inkar daih ang a, an him ang a, mahse ram an la lo. Hnehna an chang dawn lo. Chuvang chuan an kir lehna tur lawng an hal ral tawh chuan An hnung tawlh chuan tuifinriat kamah phen tur awm tawh lo na hmelma ten an nang ching anga duh tawkin an kap thlu dawn a ni tih kha an chian tlat avangin an tlanchhiat hnung tawlhna tur zawng zawng an hal ral vek a, an dam khaw chhuahna tur chu hmalam pan chauh a ni tih hria a, thih tha nena Rom sipai ten ral an do a, an ep a hnehna an chang thin a ni kha. Hunah chu keini pawh Lalber sipai kan ni a. Lal Krista tana dopui tura sual ral do tura bei mek te hian kan kir lehna tur khawvel nena kan inthlunzawmna lawng ngei mai a hi Lalpa min i hal rang ngam ang u. Kan thlah ngam phawt chuan kir leh tawh lo tura kan insiam ngam phawt chuan maw hnehna kan chang ang a, sipai hotupa kan Lalpa hi a lawm dawn em mai. Amah kan din hunah Lalpa hi a lawm dawn em ai? Chuvang chuan kir lehna tur hi inkhawm chil ila, i hal ral ila, i zai chhum ngam ila, thir sakawr chu hmalam pan chauh tura kal tura siam a ni ang hian ringtu nun chu hmalam chauh pana kal tur, nungtawlh tura siam a ni lo. Hebrai bung sawm chang 30 pakua. Keini zawng boral tura hnungtawl pawl ami kan ni lova, nunna humhim tura rinna nei pawl ami kan ni zawk. Hnungtawl turin Lalpan a dah lo che a, i hnungtawl na ka hal ral ta che. Enteh, Elisa kha engat nge Eliza in a koh tum khan a sibawng a talh? Kan rilru chuan a kawmthlang lawkah pawn talh ve tho a, thenawmah pawn talh ve tho a, sawlai lawkah bawng te chuan talh a, sebawng pawn talh a, lawi te pawn talh alawm. Ngatinge Elisa'n i vanga Bible in a ziak i ti ni maithei. Eng dang a ni lo, rin a ni lo, ril riau mai a Lalpan min pek ta a ni. Kha sebawng kha leilet a ei zawng a ni Elisa chu kan hre vek ang a, a leilet lai koh a nih nghe nghe kha. Chu a lei lehna a chaw bel a dam khaw chhuahna chu sebawng a ni a. Chu chu a tana zawlnei hna thawh hun a thlem tu lian ber tur a ni dawn a. Sebawng chaw pek a ngai, sebawng bo leh bo lo en a ngai, Aw, lei leh a ngai. Khang tur thlem tu awm thei tur zawng zawng kha zawlnei hna thawh dawn chuan kir lehna tura thlemna awm thei zawng zawng se bawnga tala kir thei tawh lo turin a insiam te te a. Tichuan Eliza thlarau chan let nih changa Eliza thil mak tih aia tam let nia tam thil mak titu zawlnei hlawhtling a ni thei tang hian Nang pawh thil tih theihna nena rawngbâwl tak tak i duh a nih chuan i hre bawng ka tal ve ta che. I khawvel thil kha tui thlar ngam la, thlah ngam la, then ve ngam la, i thlah len ngam phawt chuan Lalpana aia lian, a aia tha hi a pe em em dawn che, a pe em em dawn che. Tin, ka rilru a tla lian em em awm leh chu simna han tih hian ei zaninah ngaithlatute rilru a inang lo nuaiin ka ring a. Khawnge Home Crusade kan tel anga kan thut chilh anga tichuan Speaker in thlarau thil pek an sem anga lek lawrh tham lo dawng teh ang. Hlawk hi tum hle a ni maithei. Mahse maw zanin chi chan loh khanah chhuah zan ni ve mai teh se. I nena ka sawi duh chu hi ni, Don belh aiin sim thawl i mamawh ti. Don belh aiin sim thawl i mamawh. Lek lo tham a ni lo, sim then i mamawh. Ti tak takah chuan kan ramah hian zurui thlereng chatthla mek pawh hian tung hlawl ila, i piangthar tuai man ti ila, min hrilh let hrep mai ni. Kem an lut tam ropui sia evangelist speaker hrang hrang teh khin tun hre tam sia min hrilh leh hrep mai keini ai aiin chhandamna thun sawi fiah thiam zawk tum khat phei chu kan camper pakhat hian i sawi zawng zawng a ka hriat nu min lo tia e i va hriawm ve ka ti i sawi leh tur pawh ka hriat nu a ti leh a. E ka sawi leh tur pawh i hre lawk a ni maw? Hre lawk vek! A kal hmang hi ka bel lutuk ta a ti a. Nih tak chu mawle, chutei hriat viau chuan min lo hrilh zawk dawn maw ni le kan ti fiam kha a ni rui phur khan thu rawh kan hrilh ang che a ti. Min han hrilh tak tak mai a, a ka kal tawk lek khan a lo lem bawk sia. A lu thang ti takah sawi tur kha lo ngah nasa mai chhan damna thu ngat phei chuan sawi fiah thiam em em mai a, speaker ai khan a sawi thiam tlat mai a ni. Enteh dawrah thil i ba a, i rul thei lo a, dawr neituin a man tir dawn che a, i tang dawn a ni. Pek tur i nei si lo an ti a. Chutiang chu mihring kan ni a, sual man ba kan ni a, kan sual man bat chu thihna a nia, Lalpa rorel namah thiam loh kan chang. Chutih lai kei ka lo kal a, i hriat lo hlanin i ba chu ka rulh sak ta che a, Babu-a i hming chu chawhchhiatin a awm ta a, pek a ni tawh. Paid tih kha an chhut a kalh mai. Chutiang chu ni. I hria lo hlan khan Isua ni sual man bat chu cross a thisen a tlak ta an tia. I maw Hallelujah chak awm khawpin a sawi fiah thiam asin. Mahse sawi paina thaw thlum hak hak sin. A khawvel hneh lo thlum rim kha an sawi chho ta zel a. A tawp khatna phei chuan pui khawp a. Tih tak em ah chuan kan zui na tia lawm. Pathian thu kan sawi tui lak lo a le, an nutei fanu an awmpui kha piang thar ta mai a ti. An nutei lawm lutukin lawm thu sawi nan um khat ni khi lai e a ti. A mak hle mai. Zuno an dawm lai pawn mi pian tharna tur khawp sawi thei a kha. Mahse a rim leh an nun kha ngaihtuah teh. A hlawh chu um khat a ni ta tihna a ni chu. An nun kha chu a ngaihtuah awm mang e aw. Chuvang chuan hriat thuk lamah chuan a tawp kan thleng a. Hriat belh kan mamawh pawn ka hre tawh lo. I hriat loh sawi tur pawh awm tawh pawn ka hre lo. Chan lo a ram pawh kan hre tawh lo. Thlarau thil pek pawh kan dawng chikim nasa tawhin ka hria. Mahse maw kan mamawh lai chu sim thawl! Hei hi ni kan mamawh em em chu ni, sim thawl. Kan pi leh pu te hunah kha chuan Pathian tun hre tlem khawp mai a. Mahse an hriat chhun khan nunpui tlat mai ni. Kan pi leh pu te Pathian chu lo hriat tlem zia kha Biate kan rawngbâwl laiin lehkhabu pakhat Biate upa ta ka chhiar a, Biatea tirhkoh pakhat an rawn kal, a rawn tlawh chanchin an ziak lai tak a zuk chhiar fuh a. Hmanlai tirhkoh te kha Pathian chu an lo va hriawm lo ve ka ti a. Kohhran inkhawmah hun an pe a, duh duh zawh hun khan an hawng ta. Chutah mi pakhatin a zawhna chu hei hi a ni, A nih leh Paradis eng tihna nge? a ti a. Tirhkoh chuan a rawn chhang a, Paradis chu thlai chi khat a ni e, a ti a. A zawttu mittui tla zawih zawih, Hallelujah, that that mai an ti tlat mai. Pakhatin an zawt ve leh a. Lal Isua lal anga a luh dawn khan sabeng tung no tuma la chuan loh tih kha a ni sia. Tuma la chuan lohna a nih si chuan sabeng tung i hel lo a mi? Isua tan pawn a hlawhawm lo a mi? Thinthlak te a tum mai lo maw? A va ngaihtuam deuh ve tih kha a rawn zawt a. Tirhkoh in an chhang a, Nia hlawhawm reng e. Chuvang a ni a hma chiah thu ah khan Aw Zion fanu hlau suh a tih kher kher nasa a ti lo. Mahse maw an hriat tlemna an hriat chhun chuan nunpui tlat mai. Pathian thu te khan sawi thiam lo em em a, an sawi hnawk nuai mai, an sawi pawlh nuai mai a. Zawpa te kha ngapui kaw chhungah zawk ten an dawlh tir vel a nia. A rapthlak hle mai turu. An duh duh khan dawlh tir a ni tawh deuh ber mai a. An va han sawi hnawk thiam em. An sawi buai thiam hle. Mahse maw an nunpui fel thlap thung. An sawi hnawk nuaih na maw an nun a fel thlap thung. Tunlai mi ho chu maw kan sawi fel thlap mai, point kan pe fel thlap mai a, kan nun a hnawk nuaih si lai kan buai na a ni hi. Chuti a nih chuan eng ngei mamawh sim mawle, sim. Hei aia mamawh dang hi kan nei tawh lo re re. Chuvah chuan Mathaia bung sarih chang 13 ah kawngka zimah chuan lut rawh u. Kan luh tumna kawngka zim hi maw a hming chu a zim a nih avangin nang leh kei a extend, kei nang leh kei a tih zauh belh a thiang lo a, a kawngka zim avangin chuta luh ve chu i duh a nih ngai chuan inti teh rawh, insim thawl rawh. Bapui tuai loh ang mai a Kristian nun hnawk nuai a mai, mi inang apiang in ve thei, mi tiang apiang ti ve thei. Piangthar engkim ti thei, inkhawm thei, inkhawm bana inkhawm leh thei, zaipawl a la zir thei, la zir bang kawng sir an keuh leh mai thei, engkim ti thei, pawl a engkim ti thei ang ni lo, a chhe zawnga engkim ti thei, fit for all, Lalpa tan, Setana tan pawh hman tawn theih mai mai, khatiang ang kha ni mai mai lo teh aw. Zanin atang chuan i ni lam lam ni chiang teh aw. Setana sahuat khawih phakin, Setana ramri pel raih a khawpin simna dik tak nen rah chhuak khawpin i sim chiang ang aw. Hei hi Lalpan a phut a ni. Kawngka zim kan lenpui loh tur chu Lalpa hming avang ni sim thawl ngam ang u hmiang. Ka khawvel nun hlui ka thlah ta i ti ve ngam ang u hmiang. Ngaihtuah chian a ngai hle mai. Tam tak chuan sim kan dah hniam hle in ka hria. Sim lo pawh vanram lut tur anga inzirtirna thuak thuak te a rawn chhuak ta fo a mai. Tih chu eiruk hmang te nen vanram kan lut ho dawn a nih chuan vanram hian nawm ka ring miah lo. Ruk ruk hmang te nena kan lut za del del dawn a nih chuan sim si lo ho te nen khi lamah kan lawi za dawn a nih chuan vanram kawngkhar lung man tam ten lo kher thlang a meidil ah lo zuk zuar a pikang tih te hlawm a nia. Van VDP te hian an dawp a ngai ang a, thil a bo bo palh mai ang asin mawle. Chuvang chuan he leilungah ngei hian sim rawh, sim rawh tih hi ni. Chu chu nia tunlaia kan ram Kristian nun chuan a chak ber chu Lalpa atanga damna chan. Mahse sim duh si lo. Lalpa atanga thlamuanna duh mahse sim phal si lo. Hei kan ram buaina chu ni. Lalpa a chawlhna duh, thlarau pawlna duh mahse sim duh si lo. Chu tak chu a ni. Van tilawmtu chu simna. Luka bung 15 chang sarih leh chang sawmah Misual sim chunga van a van mipui an lawm thin. Aw do van khawpui hi maw an lawm i duh ve tak tak a nih chuan van ti lawmtu chu simna a ni e. He simna nen hian crusade i hmang ang u miang. Van ti lawmtu nen hian aw niang. Engin nge van ti lawmtu ber? Bible in min hrilh vek mai. Hei crusade ah te, game ah te, Bethel ah te kan han kal a. Chung hunah chuan mi tam takin kan zawn ber chu hlimna a nia. Ramhnuaiah kan han au loh lo a, mahse ka hlawhchham ka ni. Ngatinge hlawhchham? Ka hlim lo, ka ṭah pawh a chhuak lo te kan ti a. Mahse maw hei hi a hlawhtlinna tehna tur a ni em aw ka ti a. Zaninah hian i hlimna rawn sawi tura Lalpa tirh ka ni lo. I hlimna leh i lawmna kha engmah a ni lo. Rorelna lal hmai din hunah, rorelna lal thutphah var hmai din hunah i vanram gate pass tura chu enge ni ang? I vanram ticket tura chu enge ni ang? I hlimna chu mi a ni ang? Lalpa, crusade ah ka tel ve maw? Camping ah te ka va inchiah ve maw? Ka hlim ta em em a, ka lawm ta em em a. Ka chap ta zawih zawih a, Lalpan engtin nge tiang? I hlim a nih chu, i lawm a nih chu, kei ka lawm ve lo e, lawm takin meidil a chhuk rawh. I lawmna ka van luh nan a tawk miah lo. A pawimawh zawk chu i chunga roreltu tur pa lawmna a pawimawh. Van khawpui lawmna a pawimawh. Chu van khawpui lawmna chu maw simna a ni e. Sim, misual sim chungah vana van mipui an lawm thin a ti tlat a mai. Chah kher pawh ni lo. Ka tap ta zawih zawih han ti te pawh hi a tap nasa sai a thin chhia chhia nia maw ti mai tur hi ning ka ring. A tlo tlo pawh chu ni leh lem hlei el lo va, chuvang chuan a ṭah kha ṭha, hnuk ulh pawh ṭha, hlim pawh ṭha, mahse van kaina a ni lo. Van khawpui ti lawmtu chu Bible in min hrilh chiang a, misual sim chungah a ti a ni. Hei kan mithiam ten hun hmasa lamah simna an hrilhfiah tawh a, metanoia, rilru inthlak thleng, change of mind, an rawn hrilhfiah nasa hle tawh a, amaherawh chu zanin an sawi tel ve hram kan chak chu sim kan tih hi metanoia bakah hian tawngkam pakhat a awm tlat mai a, chu chu metamelomai tih hi a awm tel tlat mai a. Mizo tawngah chuan simna, simna tihna a ni ve tho mai a, metamelomai. Amaherawhchu metanoia chuan chhungril lam thil thleng a ni a, metamelomai a tih erawh chu sual vanga lungngai ve ringawt, a tha lo tih pawh hre ve ringawt, mahse Lalpa nena kir duh tak tak chuang lo. Iskariot-a'n Isua hralh kha ti dik lo tih a inhria a, mahse a inawkhlum zui tlat. Chatuan nuna chang khawpin Krista hnenah a kir tlat lo. Lalpa ngaihdamna chang khawpin Pathian hnenah a kir thleng tlat lo mai a ni. Kha lai tak mai kha nia, mi tam tak lungchhia kan tih hi chu crocodile tears an sawi ang maiin awle hian sa seh dawnin a sa seh tur hi a khawngaih a, mittui a tla pur mai ni an ti a, mahse mittui tla pur chungin a seh thulh lo an ti ang deuhin. Amah a inti khawngaihthlak a, mittui a tla a, chumi rawn khawngaihtu nungcha rawn kal apiang a lo hre, crocodile tears an ti ang mai khan eng emaw vanga lungchhe ve ringawt. Mahse sual then tak tak ngam si lo, sual hawlo mualpho hlau mai ringtu a ti hi nih palh a va lawm em? Chuvah chuan maw i lawmna aiin i nun sim avangin van khawpui lawm rawh se. Lalpa lungawina ka nei kan ti a, lungawina nun neih hi a ropui lo asin. Lalpa zawk hi i nunah lungawi em? Helai hi ni. Krista ka chawl kan ti a, kan inti chawl kuang kuah vel a, kan thu thluang duai mai a. Lalpa zawk i nunah chawl em? Thlarau Thianghlim i nunah chawl em? A ngam pa em? Helai zawk hi ni, kei ngaih pawimawh awm ka ti em em chu ni. Tuihal rehna ka hmu ta kan ti lai hian kan nunah hian Kristana tuihal rehna hi a hmu let ve em aw? Hallelujah Amen kan pek nuai nuai lai hian in nun avangin van khawpui an hallelujah le ve em le? Helai tak hi ni Daniel te Shadrach te ho Stefana te tih duh dahna hmunah pawha Lalpa hming an ṭan ngam kha chu Van khawpui an hallelujah tuar tuar ka ring thin. Van khawpui hi lawmin an au rual ka ring thin. Van khawpui hallelujah na tur atan van ti lawm tu simna nen zanin crusade hi a tawp i khar dawn teng aw. Chu mai ni lovah kan Bible ah kan chang chhiar ah khan a sawi chiang em mai a. Tirhkoh te bung thum chang 14 khan sim ula tichuan Lalpa hnen ata harh hun a lo thleng thei ang. A la duh tawk lo. Sim ula, tichuan thlarau thialin pek in hmuang, in sual thai bo in a awm theih nan. Unau te sual thai bo i duh em? Kan nun lui sual hi maw Lal Thutthleng var hma ah van in an kawl vek tawh sin. Van diary, kan hringnun chanchin hi van in an ziak vek a, rorelna hma kan din hunah tawngkam thiam a insawi fel chi a ni dawn lo. Lehkhabu pahnih an chhawp. Mitin an thil tiang zel an chanchin ziakna bu chu chu rorelna hma kan din hunah keu a ni dawn a ti tlat. Tah chuan kan nun hlui sual hian maw min hek fel vek tawh, lal hma min din khalh vek tawh, tui bawnu a ruh theih tawh lo ang chiah kha a ni. Mahse chu chu thai bo i duh em? Chu chu chin fel i duh em? I duh nih chuan Pathian thu chuan hei hi a ti hian a sawi, Sim ula, in sual thai bo a nih theih nan! Hallelujah! Kan nunhlui sual thai bo i duh nih chuan Krista thisen silfa nei duh nih chuan simin a thai botu Krista kan pan a ngai alawm. Kan chanchin chhia nuai reh kan duh nih chuan sim a ngai. Sim a ngai. Chu mai ni lo, sim ula tichuan Lalpa nen ata harh hun a lo thleng thei ang. Thlarau Thianghlim pek in hmu ang a ti tlat. Thlarau Thianghlim lo luhna tura thinlung kawngka pui hawnna chu simna a ni a. Simna ruakah Lalpa inpuanna tui fim a lo luang lut ang a, chu chuan thlamuanna a pe ang che ang a, chu chuan Pathian fai ni zia hriat tir ang che ang a, a thisena sil fai ni zia hriat tir ang che ang a, lawm chungin neitu nihna ram atangin Lalpa i fak tawh dawn a ni. Hemi hun hi a va nghah leh lo em? Hemi thleng lo hian kan tawp palh ang tih ka va lau em? Insual thai bo nih theih nan sim ula hawi kir leh ro. Unautu Zakaia kha chuan a pian tharna khan a lei ba thleng phak a sin mawle. Zakaia khan hnehna buan dup dup kan hre ran lo a, a lam tak chiam chiam phei chu kan hre hran lo a, mahse a nun atanga kan hriat chian chu tu lakah pawh thil eng pawh lo hlep rui la, a let lin ka rul leh ang. A tuk zingah a hlep ruk tawh te kawngkhar kik a, a let liat te thak thak lai lo hmutu tan chuan. Zakaia piantharna i rinhlelh chi a ni lo. A simna a chiang em? A simna a chiang em? Ka piangthar ta, Hallelujah tih chiam chiam pawh kan hre hran lo a nia aw. Mahse simnain a chiang tlat. Chuvang chuan sum a rinawm lo la hlep ru zel chunga rawngbawltute hian kan pianna hi enchian a hun e. Kan enchian a ngai tlat. Kan thil pek avangin Koran Committee chuan hei a thianghlim chin, hei a thianghlim lo chin kan lo thliar thiam tawh lo. Pek na nana kan lo dawng mai zel. Lehlamah chuan chanvo tha tak pawh pe ngai lo ai chu ni lo chang tha ni mahna. Mahse thil pek khan i nun hlui sual a tleuh fai lo ang aw. Simna tel lo a lal rawngbawltute hian Pathian ngaihdamna hi kan chang dawn emaw kan ti ngawt palh ange aw. Hei ka sawi chiang lo lo duh. I sim lo sual hi Lalpan a ngaidam tel lo tih hi. I sim duh lo sual hi maw thiserin a tleng fai tel lo che tih ka hrilh duh che a ni. Thufing bung 28 chang 13 ah Boachian a zep tu a hmui ngil lo ang. Zep lo a inpuang a hawisantu chuan zah ngaihna a hmu ang. A chiang tlat. Sual zep ru khi a ngaihdam tel thu Bible in min hrilh tlat lo a nia aw. Kan Bible a sual ngaihdamna kan hmuh chianna ber chu Joana thawn khat bung khat chang sarih atanga chang kua a Fapa Isua thisenin kan sual zawng zawng min tlen fai sak thin. Khata sual tlen faina, sual ngaihdamna, nunhlui sual tleu faina thisen chungchanga rawn ziak tum khan ti hian a sawi tel kher kher a. Kan sualte thupa kan chawi chuan kan fel lohna zawng zawng chu tleng fai turin amah chu a rinawmin a fel chuan ti kha tel a nia, condition a awm tlat. Kan sualte thupa kan chawi chuan English Bible ah chuan if we confess, confess kher kha Bible chuan a phut tlat mai. Chuvang chuan kan sual kan sim Lalpan min ngaidam a, sima nen pantute kuangkuah a, sim duh lo, a hnena kir duh lo tute ngaihdam thui kan hre tlat lo. Ngaihdamna chu Krista a awm mai a, ngaihdamna Krista'n kir duh miau loh chuan ngaihdamna huangah anmahni khan awm lo tihna a nia. Lalpa ngaihdamna chang inti si a, amah Krista awm si lo lai hi kan ram buaina chu a niin ka hre tlat. Tin chu chu a ni lo a, kan Bible ah khan Tawk Timothea thawn hnih bung hnih chang kuah chuan Lalpa hming lam apiangin sual kalsan rawh se. Pathian i be ei thei lo fo em? I tawngtai hian i hul huk thin em? Mahni ngei pawn van a thleng lo tih chian khawp hian i awm ve thin em? Ceiling pawh pe lo anga tih mahni pawh ngaih tha lo. Kan tawngtai saka ten dama tawngtaitu zawkin mak ti tlat te pawh kan awm ve thei tlat. I ngaihtuah ngai em? I tawngtai hian Pathian i ko eih pha lo vem? Lalpa ngawi vung vung thin em? Ramhnuaia hmana kan tawngtai tawp theih lohna hmunah te pawhsi ngaiin, thingkung ngai belin i tawngtai a, mahse i au aw thangkhawk bak chhanna i dawng lo thin em? Pathian a reh vung vungin a ngawi hmuk thin em? Nuam ti khawpin Lalpa pawlna hi i dawng ve tawh thin em? Unautu, Pathian be peih fe si, Pathian ina biak let lo. Lalpa nena tawngtai peih viau si, mahse tawngtai nun tak, a tak thlarau a tawngtai thleng pa si lo a kha a awm thei tlat. Chung zawng zawng chu hei hi Lalpa hming lama piangin sual kalsan rawh se. Pathian ko ei awl ber na chu maw sim na a ni. Bible in a sawi tlat. Lalpa hming lama piangin sual kalsan rawh se. Min pe rawh, min pe rawh, dil nun ni tawh lovin enge ka sim tur an ti teh. Tun la la pawh khan enge ka sim tur ti teh. Lalpan a chhang nghal zawt zawt mai ang che. Pathian biak ei awl ber na chu sim na a ni tlat mai a. Isaia bung 59 chang khatah Israel faten Pathian an au chur chur a, Lalpan a chhang duh si lo a, a tawpan beidawngin kan Pathian i min chhandam thei lo turin a ban tih tawiin a awm, a thil tih theihna a tlem ta, kan mangang au thawm hre lo turin a beng a ngawng ta, Lalpan an chhang mai ni kha. Israel a thlah tu Lalpa in Pathian chu nangmahni chhan dam thei lo turin a thil tih theihna a tlem hlei nem. A ban a kut chu ti tawiin a awm hlei nem. A beng pawh chu ti ngawnin a awm hlei nem. In sualna chu Lalpa in inkar ah tlaiin chu chuan a hmel a hliah zawk asin. Khalai tak kha ni. Ngatinge Pathian hi kan nuna inpuan theih loh fo le? A chhan chu maw amah dem suh. A kalsan che pawh a ni lo. Lalpa hming lam apiangin sual kalsan rawh se. Pathian ko eihna tur simna nen Lalpa kan au tlat lo a. Exodus bung 33 changa chhoah khan mi au la ka chhang ang che titu kan Pathian khan enteh kan Bible i chhiar zel chhiar zel la maw? Israel faten Pathian an au an au a Lalpa in a chhang duh lo a an mang ang beidawng an ti tau kual vel a mahse Lalpan Mosia kal ten a rawn chhang ta mai a Mosia ti hian chhang rawh khai Israel a thlah te u Israel a thlah te u hnam zawng zawng ah hnam sual takin ni e in zingah rei lo te pawh ka rawn tel ve chuan ka ti boral ngei ngei ang che u chuvang chuan in incheina ka hlip thla vek phawt ula tichuan tih dan tur chu ka hrethiam Chu mi ni atang chuan Israel hote chuan Horeb tlangah chuan an silhfen an hlip thla hlen ta. Chu Baal pathian be tura inchei rang inhnawih rang ruk chunga Baal au chunga Lalpa au kawp kha Lalpan a chhang duh lo. A chhan vaih chuan an sim lohna avangin Lalpan an nun a la dawn tlat, a tilum dawn tlat. An tawngtai a chhang duh lo kha hmangaihna avang a ni tlat alawm. Chuvang chuan maw Pathian ko eihna tur chu i nunah Lalpa in puan ve na tak takna tur chuan simna nen Lalpa ka lo kir e zaninah ngei hian naktuk nghak suh tunah ngei hian Lalpa hnenah i kir ila anin min lo ngaidam anga anin thlarau lam hausakna ro bawm min hawn sak anga Tichuan lawm chungin a rawn kan bawl ang a, Aigupta sa bawl ngai lovin Lalpa kan fak ang a, van manain min chawm tawh dawn a ni. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm sela, a thu kan puan chhuah te Lalpan mal min sawm sak rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Amen. Hallelujah. Kan Pathian ropui ber. Zanin sermon i hminga kan puan mek lai pawh khan eng emaw zat te thlarauah i thlarauin thu i sawi avang leh van khawpui tilawmtu sim na nena i hnena kir leh eng emaw zat nangin i ko hawn leh phal avang khan i hming chu fakin awm rawh se. Amen. Hallelujah. Lalpa thlarau lam mai pawh duh tawk lo va. Lalpa lei taksa natna khirh pui pui tena tih buai avanga lungngaia mang anga rum thin te, Bethesda dila dam zo lo te, phai lam damdawi sumpai tam zawk nena pan ngai pan ve pha lo te, an awm hmuna beiseina sang tak nena i hma a rawn inlan te, zaninah hian i thu thil tih theihna leh Thlarau Thianghlim hmanga Lalpa i khawih mek avangin kan fak a che, kan chawimawi a che. Kan Lalpa leh Thlarau Thianghlim, Pa Fapa Thlarau Thianghlim ngei avangin tununah hian i awmna hmun atang khan kan Lalpa hmingin sual neiin simin sual buat be na hmun atanga tho chhuakin Lalpa nung zui turin inpe thar rawh le. Lalpan a hmangaih che. Lalpan a hmangaih che. Lalpan a hmu che. Hallelujah Amen. Hallelujah Amen. Lalpa i mite siam thar leh mek avang leh i thlarau thianghlim in i mite kan leh mek avangin kan fak a che kan chawimawi a che. I natna ai khan a tihdamna kut a chak zawk a, i sualna ai khan a ngaihdamna thisen thil tih theihna a chak tawk a, kan Lalpa thisen thil tih theihna avangin i natna laka ta kha Nazareth Isua hmingin lo dam tawh ang che. Hallelujah Amen. Hallelujah. Aw kan Pathian misual tan an i va tha em. Mi fel lo te tan thaw leh na remchang min siam sak phal avangin kan lawm a lawm thu kan hrilh nawn leh a che. Kan dam na chu i tan ni rawh se. Kan hringnun hmabak lo awm leh tur zawng zawng chu i ram chhanna tur atan lo ni ve tawh sela. Lalpa kan Pathian sima he ram hian i lam a lo hiuitir ngei theihna tur atan thuchah puang chhuah leh tu tur zawng zawng te hmangin he ram leh he program thlirtu zawng zawng te nangin ti dam leh ang che. Setana ram chu chhia ti nawm rawh se. I ropuina turin Krista Isua hmingin lawm thusawi chungin i khawngaihna kan dil a che. Amen. Kan hruaituten.